cái này group 3 beat contest ai tur ra tel tur kan ni ta chuan musician te introduction ka penga kan guitarist tu hi umoya chuan bassist si arwata chuan keyboardist si pani kan nei dona kesi ale nun moya chuan kan drummer hi ardia chuan ke hi vocalist tur Victor Laldo ma kani kan thei topin kan in phua cha ve a jam room hi voili vel hi kan lut ve towa chuan thei top chu kan tuma kan tumber chu pathian fakani chu jang chu mero se Kanung kanila